eng thil hian nge thian ni na tiro pui thin then khatan chuan an rin omna le in nga na tlak an ni an ti anga ma se thian le ma chuan thian thatak anga lan tuma ma se kan tan eng ma ti thei chuang si lo te hi an ni thin ani thian ho zinga khan thian dik tak an ni le ni lo I shedu em chuti ani chuan thian der te sha theina chi sari hantar lang ila pakhatna I hnung lama arel thin che ahma sabera chuan I thian dik tak chuan I hnung lama asoi chengai lawang che I thuru po asoi chuak ngai hek lawang chuti rual chuan I thian der ero chuan I hnung lama arel reng che anga a chezong hlirin I chanchin asoi thin anga mi tha chuan arin omna le adikna ati chengai lawang pahnina thiamlo I changfo thin buaina I to in I thian der chuan thiamlo pum hluma a chuang che anga ama atal chhuwa theina turani pho chuan amu pu vek thinang che I thiam ti shat pui tuwa changai lo anga ilama achang lo bokang an chan na nga ya chuan chang tlatin in thian na chuan a chan theilo thu atilangang pathumna thutia ma bo chha in hun man dan tura terwa man lokna neisa in I thian chuan a hun a thlen don te a chhul le thinem in pahni a thil ti tur in duan san te ti a huna aron in lan ngai lovin ati boy jok thin che em I thian tia I chhal ve thin chuan voi tam tak a hun le ni te I sha tir fo to nuwa po a chhul san fo thin che ani chuan chu chu thian dik tak ti dan ani ngai lo palina athil ti tura a mai che I thian lem chuan athil ti tur le ro manna atel ngai lawang che I thil ti tura chuan ngai poimo in itel sham chin ang khan thian lem ero chuan thian chataka ngai lo chin eng thil ti na po ni se atel ngai lawang che pangana ama mo huna che abia che o hei lo ngai thate kanin biak lo na rei to hle mai ma se kamomo lu tuk che min ti sak thei iringem khongain hetiang hi itong ve to em I thian te zinga an mamo huna che ron bia che in thil an ron dil thinang che chung chu thian dik tak an ni lo thian lem che chuan hun rei tak an re nuwa an mamo huna che an ron be thinang che I thil ti lai le eng din huna ange I din ngai to puimi lo che in an har set na ringot ngai to in an ron be thin che a thil mamo chu I pe emo ti sak nuwa a re le ngal mak thinang parukna a fakder thin che fakder na lan tir thin thian der te tia chuan thulom tak ang mai ani en tir nan ilova thato ve a hma a in ilang thadei to zok ani hi kha chukarin pha bak in iti cha alom le ti in thutaka lamia lavin an fakder thinang che a chan chunang ma I sik na le thik na an nei thin che a an fakder du na shim wang che po ni lavin an du tak zok chu langsar lovati za che le fiam che an du wang zokin an ti china a chen phei chuan fiam thuwa an la zui nge ani pasarina an chanchin che aleng ani na taka chuan ma ani chanchin te chu thian te bula soya han shal ve te chu kan chakin nuam kan ti thin alom ma se an chanchin te po kan ngei to tel tur ani an chanchin chu ngai thlak sakin an thatlo tele an ril ruput mang te chu sha thiam pui ve ang ngai thin ani ma se thian lema ero chuan an thupuya an ma ani che an in mangtlang puya ma ani chau in ngai to mi mai lo in thian lem te chuan an chanchin ringot suin in chong le soina hun siam sak man lek lovin a siam thinang che adu ber chu an ma ani chanchin soi kha ani bera an buaina te an ngei dan te an ruwa man na te le an nun dan zong an soya I thil soi tum le thudang I soi ve po in chu an ngai poimo vak lawang che a points ka soi hau zong hi 100% in adik ka tikhel lawa ma se chan I thlang thiam don nia